Chhunah ka nu nen inah kan awm a, in ka tifai a, ani erawh chuan thawmhnaw suk tur a la khawm thung. Thingpui kan lum tawh nge? Dar engzat nge ni tawh a? Dar khat a pel tawh. Hun a va kal chak ve. Mahlima chuan khawi hmun tak thleng tawh ang maw? A tlan chak dawn si a, a thleng thui tawh ngawt ang chu. Thingpui kan in lai chuan, I thianpa kha nupui nei lai a ni lo tiraw tiin min zawt a, an inthen tawh. A nih tak chu Christinai khan min hrilh a, an inthenna a la rei lo em ni? Aw tiin ka chhang ringawt. Mahlima kha ka zawt miah lo, a la rei vak lo turah ka ngai ve tawp. Chuvang chiah nih dawn chu. Eng chu maw? Ah, engmah ni lo e. E takai phone kha i wardrobe ah khan ka dah kha. Zualan a lo phone thin a, sawi tur a vang thei khawp mai. I phone chu charger ka hmu mai si lo va, a thi daih tawhin ka ring. U Zuala ka lo hre chang tawh miah lo tih ka hre chhuak chiah. A tuartu ber a ni bawk si a, ka inthiam lo leh hnuhnawh. U Zuala tak chu aw, a khawngaihthlak lutuk. Ka thiam loh vek a ni. Awmzia awm tawh lo, thil kal tawh siam that theih tawh lo a, i siam that theih teuhna ber chu i hun hman mek a tha taka i hman chhoh zel kha ni mai. A pawi ka ti tak tak a ni. Bawihte, Zuala kha i duh tak tak lo tiraw? Ka ngawi ta vang vang a, chhan ngaihna ka hre hek lo. Ka duh ve deuh tho chuan ka hre deuh. Duh lo ni la pasal atan neih ka tum dawn em ni? I thianpa kha a fel hmel riau kha. Ka tum lawk reng a ni miah lo. Umm, Malhima khan a sawi a. Kan che sual miah lo. Bawihte, nu ka ti tak tak. Lalpa ka lawm e. Nia, mi zawng zawng ngaihdan chuan che sual tur kan ni ngei ang. Kei ngei pawh hian chutiang chu ka rin dan tur tho a ni. Mahse, ka la invawng thei tlat. Nula thianghlim ka la ni tlat. Tlai lamah chuan min rawn phone ka ring ve asin le. A reh hmak mai. A thlen chin tal pawh min rawn hrilh ve awm, a thleng tawhin ka ring. Zanah ka pi te an lo leng leh a, ka nutei chuan Mawimawia'n a pa Malhima kha ngai sia, kan lo leng leh tawp mai. Nui ar ar chungin a rawn ti lut bawrh bawrh a, ka nutei hi chu tawng bawrh bawrh chi, fiamthu duh tak leh mi nel loh pawh nei lo, rilru zau tak pu mi a ni a, ka pi leh pu te pawh hi a ti hlim viau thin reng a ni. A motor kha i khalh leh chak a ni maw? Ka nu chuan a lo ti vat a. Aw, a lo kal leh hunah motor min lo hawn dawn sia, lo kal tawh se ka ti e. Ka nutei leh Mawimawia nen thingpui kan lum a, ka pa te ho erawh chu sitting room ah an thu a, TV thlir pahin an ti ti a. Ka nutei chuan, I thianpa Mahlima kha nupui nei lai a ni tak tak em? a ti a. Mak ti deuhin ka en ha a, chhun thingpui in laiin ka nuin min zawt tawh bawk a. Ni love an inthen tawh a, nupui nei lai tiin an sawi bawk si a. Mi min sawi dan tur ka hrethiam leh deuh ta uar uar. Pasal neih dawnah pawm lai nen tlan dun angin min sawi ngei tih ka hre ta. Chuan i rai lo ang tiraw? Ka nutei thin hi chu aw, zep leh zawh hreh lah hi a nei si lo. Rai lo, kan mu dun lo. Mi hian thil inti hre deuh deuh hian an sawi a, a dik miah si lo a. Nute, engtin nge min sawi a? A, dawt mai mai a nih chu. Dawt i sawi ka ring lo. Chuvang chuan dawt an sawi tihna a ni mai. Ka pa te chu thingpui ka va pe a, ka let leh chuan i rai tawngin an sawi che a, pawmlai nei nen inruangin an sawi bawk cheu a, engmah kan hre chiang ve bawk si lo va, i nu leh pa rilru nat zia chu i nu rilru na lutuk phei chuan engmah a ei thei hleinem, mahse chutiang em ti duh tur chuan kan ngai phal lo che a, a ti leh sap sap a. Humm, kan tan a tul miah lo leh tangkaina nei lo sawi hi kan pe alawm, mihring nih phung ni maiin ka hria, mi chanchin a chhe lai sawi peih viau, A tha lai sawi leh duh si lo kan ni nuk hlawm a, hlawkna hmuh kan inbeisei teh reng hlawm a niang chu. Thu dik lo a nih chuan a tha ni mai, mi sawi theih turin in khawsa miau a, mi va dem viau tur pawh ni chuang lo, thu dik hi chu a lo lang leh zel tho a nia. A thu sawi chu a dik thlawt, kan ti dik lo hmasa tlat mai a, mi sawi theih turin kan awm miau si a ni. Mi chanchin chhe lai phei chu hre hmasa nih kan duh a, Hre chiang uk lovin mi nan hre lo palang tih hlauin kan sawi peih viau thin. Kan dik lohna leh tlin lohna hmuh hmaihin mi tlin lohna leh dik lohna kan sawi char char mai zawng a nih hi. Mahni nun in en hmasa thin ila chuan a zia deuhin ka ring. Sawi thei dinhmunah kan ding che em tih te in enfiah hmasa thin ila chuan in innei dawn em? Palai a lo tir tiraw? Ka hre lo, ka hre lo tak tak. Neih kha chu ka tiam ngei, ka nu leh pa te thu thu ni mai. Ka chhungte thu thu niang chu. A fel hmel riau kha. In hming chhe tawh a inneih mai chu tha ka ti. Ka pa hian engtin nge ngaih ve ang le? I pa hi chuan eng vak a sawi lo nain a rilru na tak zet tih a hriat a, a chhan chu a fanu rang ka chak khai ni miau mai a, hetiang ti duh tur hian a ngai lo hrim hrim che a ni, keini pawhin mak kan ti, mumanga ang rum rum thei alawm. A dik, ka pa thu hi ka awih hle thin, a duh loh zawnga awm ka tum ngai lo. Amah ti hming chhe zawng phei chuan, mahse ka thil tawn hian ka pa mai ni lo, kan chhungkaw hming a ti chhe vek chu nih tak hi. Zan ka mutnaah chuan ka ngaihtuahna vak kual nasa, ka nutei thil sawi chu ka ngaihtuah let a, U Zuala te pawhin an hre ngei tawh ang chu, a rilru nat belh sauh ang a, mak min tiin min ring chhe sauh bawk ang, a nu phei chuan ka phone a rawn nghawr dar dar a, a ri chhuak miah lo, ka lo silent leh tawh em ni? A nih chiah hi ka silent lai ka hre miah lo. Hello? Engtizia nge ka phone i pick theih lo a? Engtikah maw? Tlaiah khan vui nga lai ka call che, phone check ve thin ta che. E, a nih chu ka lo hre miah lo, ka silent vang a nih hi. Chanchin zawta min rawn call te ka lo ring ve nia. Ka inthiam lo tep. Nia, i thleng tluang em? A thaw hawk ri chu ka hre thei. Aw, ka buai nghal char char a, ka hman ve deuh chiah. A chau ve ngawt ang. Engah tak chuan buai ang maw? Tunah dar sawm a ri thuak tawh a, a chauh lutuk loh hram ka beisei. A nih chu i chau ngawt ang a? Chau, ka chau lutuk, ka ngai vung vung che. Umm, kei pawhin ka ngai ve tho. Chuan engtikah nge Bobo chu in kalpui dawn? Naktuk chawhnu dar thumah a va hma teh thut ve. A ni maw? A va hma teh thut ve. Kalpui thuai a ngai. A dinhmun a chhiat loh hram ka beisei. Tunah hian ka bulah awm la ka ti hle mai. Keipawh, chau lutuka awm tur chu ka khawngaih ve tho asin. Mu hma la naktuk a inbuai leh dawn si. Ka bulah awmin kuah che ka duh. A hla vung vung emai. I tawng ri tal hriat ka duh. Hei ka tawng reng hi. Ka bulah awm la ka ti takzet a ni. Min ngai ve tak tak pawh ang e. Naktuk lamah chuan Bobo te nufa nen an ni tawng a, min hre chang tawh lovang. Muhil rawh muti kham lo lutuk palang, naktukah chuan i tho harh vak mai ang. A ngawi vang vang a, a muhil tai maw ka ti hial. Zawi zet hian, Ka ngai em em che, a ti sup a, chutah chau chung chung pawhin ka rawn call hram hram che a, tlem te pawhin min ngai ve miah nange? Vui tih hriat zet hian a ti nang nang a, inngaihna hman pawl a awm hleinem. Sarah! Phone chu tawp hmak mai. A thinrim leh tawh ni chiang mai. A hahthlak thin mang tak e. Kei pawhin ka ti dik lo ve bawk. Min ngaihthaw sawi a, kei lah in dawt tlem ka hrilh a, ka ngai ve tho tih kha hrilh ve mai zawk ila chuan rei a rial lo. WhatsApp message a lo thleng leh nghal. Ka ngai che ka tih kha dawt. Ka nui a za reuh lutuk, naupang ang mai. Ka reply duh lo. A rawn ri leh a, ka nui a za tawh miah lo. Mapuii chuan min ngaihtuah ngawt ang. Engvangin nge a nupui hlui hming hi a rawn sawi lan kher? Ka thik atan a rawn sawi a ni thei ngem? He pa hi chuan ka ngaihtuahna min sen kual tir dan hi a hre ve chiang a nia. A nupui hlui tawh mah ni se ka thik tho, naktukah an la zin ho dawn zui. Enge ka lo hawn ang che? Engmah. Ka thinrim let ve thung. Phone chu ka switch off hmak a, thinrim tunin ka mu tau ve ta. Ka chet dan chu a naupang chhia tih ka hria. Hei pawh keimah insiam chawp thin urna. Tukthuan ei laiin ka pa chuan in hming chhe ta sa sa, in nei thuai ang chu a ti ringawt a, a ngaihna hre lo zetin ka nu ka en a, ani pawh chuan mak tih hmel deuhin ka pa chu en ve tho a. Bawipa, kan fanu neih chhun a nia, pasal a neih dawn te chuan dan thianghlim ngeiin kan ti dawn lawm ni, an che sual pawh ni chuang lo va. Mi zawng zawng ngaihah chuan a thianghlim tawh chuang lo. Nakina pasal a nei tur tho tho chuan a sar hu lai hian nei rawh se. Engmah ka sawi ve ngam lo, ngawi ringin hrehawm ti zetin an thil sawi chu ka ngaithla a, Mahlima pawhin a rang theng bera innei a duh tho a, dan thianghlim chu sawi lo mai ang, anmahni intlin mah se kohhran ngaihin an tlin tawh lo. Kum chanve hnu lamah tin nei zawk se, a rei mai mai, karah sawi neuh neuh a awm thin. Dan thianghlim kher lo pawhin tluang tak leh inhmangaih takin a inneih theih tho. A hau tak lo thei ang berin kan ti ang. Mi sawiah buai loh tur. Pathianin engkim a hre vek. Mihring hma thil tihsual laiin Pathian hma thil tihsual a hlauhawm zawk. Chu chu kan hre reng tur a ni. Bui, Mahlima hnen atangin engkim ka hre vek a ni. I duh reng vang ni lovin a ru chhuak che a, hreawm ti takin i awm tih te thlengin ka hria a ni. Neih che a duh a, a nun hlui chu eng pawh lo ni se, thil kal tawh a ni a, theihnghilh i tum mai tur a ni. Ka fanu neih chhun i ni a, dan thianghlim ngei chuan pasal tha tak nei la ka duh. Mahse dinhmunin a zir tawh miau loh chuan thianghlim tak thoin pasal i nei mai aniang chu, I ngaihtuah awm lo ang tih ka ring. Ka pa thusawi chuan min ṭhawng kher mai. Mahlima chuan engkim a hrilh vek maw? Ka nu chuan, Bawihte, a va mak ve. I duh reng vanga zui ni emaw ka ti sin. Mahlima chuan a vo che tihna em ni a lo ti thung a. Bawihi nu, chutiangin ngai suh. In duh ve ve an ni lawm. Hmangaihna hi chuan engkim tuar a huam a, a hneh vek thei alawm. Ka pa thusawi hian min tibuai tlat. Mahlima lamah a tang nge nia ka lamah ka va hrethiam lo ta ve. A thinrim viau emaw ka ti a, Mahlima hian a lo hneh vek zawk em ni? A rang thei ang berin inneih kan buatsaih dawn maw? An thu thua ka awm a ngai, an hming ka ti chhe tawh a, an thutlukna hnial thei dinhmunah ka ding thei lo. Ka nu leh pa an ni a, ka tana tha lo tur chu an ti lo tawp ang. An fapa an entir zawh hnuah a rang thei ang berin innei a duh a, kei pawhin ka hnial lo, i tan pasal tha tak a nih ka ring tlat a ni. Nilengin ka pa thil sawi chu ka ngaihtuah a, ka rilru a nuam tlat lo nia. Mahlima bulah khan inneih kha ka tiam ngei mai, khatih hun lai kha chuan eng pawh ka tiam ngam ang chu. Ka thianghlimna kha ka hlo ang tih a hlawm em asin. Ka pa hian inneih a phal ka ring hran miah lo va, tun hnaiah hlek phei chuan Mahse Mahlima khan engtin nge a thluak a lo suk sak hman ni? Ka pa thu chu ka hnial thei lo ang. Hnial thei dinhmunah pawh ka ding lo bawk. Ka ti hming chhe em em tawh a, a thu ka awih mai a ngai ang. Mahlima chuan ka pa chu a chanchin a lo hrilh nual tih a hriat mai a, fapa nei a, in entir a ngai tih thlengin an nuhlui a la hmuhin an la inbe reng thin tih a hrilh tel angem le? Hrilh hauh lo ang. An rinhlelh leh rinlohna tur lam engmah chu a hrilh lo tawp ang. Kan khuaah hian thian ka kawm lo khawp mai a, pawnah pawh ka chhuak khat a zia phian. Hetia ka hmingchhiat takah phei hi chuan ka chhuak lo lehzual a, kan inbul huan teah ka lut deuh reng mai. Mahliman min rawn phone lo a, kei pawhin an chanchin chu hriat duh viau mai la, ka phone duh bik lo. Palai an lo kal leh tawh a, kan inneih ni tur an ruat fel ta thlap e, kar khat chiah hun kan nei inbuatsaih nan. Ka pa bulah chuan sawisel ka duh viau nain engmah ka sawi ngam lo. Ka pi leh pu te nen an lo ruahman sa thlap tawh a, sawisel pawh ni ila awmzia awm pawhin ka ring lo. Ka hun hman reng reng hi mumang ang ruai ni vekin ka hria. Ka hma hun tur nia ka lo suang tuah ve thin zawng zawng chu a bo vek tawh a, ka mumang ni tak tak se, harh rualin bo vek se ka ti tak zet. Hun a kal chak hle. Biakinah dan thianghlima kan inneih theih tak lo avangin a hau tak lo thei ang berin zingkarah kan invuan a, Hei hi ka duh dan a ni thung. Mahliman a sawi se lo a, ka duh dan chu a zah tih a sawi. Sum sen teuh a ngai lo va, a hau tak lo bawk. Inneih thutiam kan cham a, a cham ring lem lo nain a chiang fak mai. Min melh ran reng a, a hmel chu a thu tak viau a ni. Christina-i ka dinpui a, ani chuan class 12 a zir laia thianpa Ramhluna dinpui thung. Programme a rei lo va, chhung leh khat erawh kan kim viau thung. Pasal ka nei ta chu nia, mi min lo ngaihdan tur chuan hlim viau tur ka ni. Mahse, ka va hlim teh chiam si lo em. Ka chhungte leh midang hmuah chuan ka nui sang nain ka thinlung chhungril chu a rum vawng vawng thung. A chhan ka hre lo. Pasal nei han nih ringawt mai chu nuam ka ti miah lo nia. Zan ka huphurh em em bawk. Mahlima thusawi, kan inneih zan ai hre ve khawp ang a tih kha. Enge ka hriat ve tur khawp chu ka hre si lo va. Ka huphurh a ni tawp mai. Mahlima thianten fela zia viau. Min fiam bawrh bawrh a, an pawisa thawh khawmin zanah party min buatsaih sak a. Ka tel chakna zawng a ni miah lo, mahse bik bosan chi ni bawk si lo. An thu thuin ka awm tawp. Hnial pawh ni ila awmzia awmpuiin ka ring lo. Ka chau hluah hluah maiin ka hria. Mut ka chak tawh lutuk. Pheikhawk sang ka bunna lamah ka ke na thum tawh bawk a. Kan hun hman mek hi ka ning ngawih ngawih. I chau tawh em? Aw. A thiante melh pahin room ah han chho la, han chawl rawh a ti sup a, mi chu ngaihtuah ve nih hmel. I thianten kan tan liau liau a an buatsaih ni ve sia. Chau deuh a i awm ka duh lo ka lo hrilhfiah hlawm ang. Thaw huai chungin inchung lamah Mahlima room ah ka chho ta chhat chhat a, Christina-i kha haw thut kher lo se chuan ka tuar ve tang tang tur a nia, midang hmeichhe ho lah Mahlima thiante vek an ni zawk si a, ka peih tawh ngang lo a ni. Ka thawmhnaw ka thlak a, ka chau hluah hluah, intleuh pawh chu ka peih lo viau, ka ban deuh chuap bawk si a, peih lo chung chungin bathroom ah ka lut a, ka chhuah meuh chuan ka harh deuh huaiin ka hria, ka lu in lukham a dek chiah chu ka muhil nghal ni maiin ka hria, Mahlima lo chhoh lai pawh ka hre tawh lo, rilru leh taksa chau tlat a, a awm ve tho, ka mumangah Mahlima nen zin turin kan lo chhuak a, kan hlim dun viau mai lehnghal a, hlim taka Kan innuih dun var var lai chuan kan chuanna motor chu a accident ta hlauh mai a, kan lum thui viau nain kei chuan na pakhat mah ka nei lo. Mahlima erawh thisen in a bual khat tlat a, a thaw hrawk hrawk mai a, ka mangang lutuk chuan tap tuau chungin ka lo ko mawlh mawlh a, a thih phal lo chuan ka lo kuah bet tlat bawk a, Thi suh, i thi thei lo, ming hram teh! Ka thusawi ang ai thla miah lo, Mahlim ming teh, min en teh! I thih ka phal lo, i thih daih chuan engtin nge ka awm ang? Ka tap hlawp hlawp mai. Sarah harh teh, harh vat teh! Inhnit thlawp thlawp chungin ka han meng a, Mahlima chu ka lo kuah reng niin ani pawh chuan min sawi harh pah si hian min lo kuah bawk a, ka mumang a lo ni chu ka lawm lutuk. Nghet lehzuala kuah pahin, I thi alawm ka ti ṭuau a, ka la inhnit zui tho. Ka thi dawn lo mangchhia nih kha, ṭap tawh suh. Duat deuhin ka hnung chu chul hliau hliau a, tunah chuan ka harh chiang deuh ta bawk a, ka ṭap pawh chu ka insum ta deuh, a tak tak a ni chuang lo bawk a, I taksa chauh lutuk vang a nih kha, I chauh deuh hi chuan mangchhia hi i mang tlangpui a nih dawn hi. A hmui chuan ka nghawng a rawn nawr chak chak a, inneih zana inmutthilh san daih chu a ti leh sup a, ni dawn tak, kan inneih zan a ni a, party kalsanin ka mut san daih tak. Ka kuahna chu ka thlah riai riai nain ani erawh chuan min kuah nghet sauh thung, ka nupui ni tawh a, tunah chuan ka tai ni. Ani pawh ka ta ni ve tawh tho. Zanin hian mutthilh tir che ka tum miah lo asin le. Ka muhil tawh tho sia ka nui a ti za zawk. Ka nghahhlelh em em zan, ka ta chiai nihna tur zan hi ho mai mai a liam tir ka tum miah lo ania. A dik alawm inneih zanah chuan nupa nun an chen thin. Hei hi ka tawn tur a ni tlat. Min rawn fawp ta chat mai. Rawp em em in min fawp bawrh bawrh a, min chul ruai bawk. A thaw huam huam bawk sia ka hlau lek lek. Min ti hlau ania. A tawp chuta chutah thawk a la hawk hawk a, Min hlau maw? I pasal ka nih hi Sarah, i pasal ka nih hi. Inneih zan em em ah chuan min hnial lo teh a ti sup a, a aw chu khur lek lek in ka hria. Ka vawi khatna tur a ni a, tawn hriat ka neih loh vangin ka hlau alawm. Chu bakah lehkhabu ah te ka chhiar ve fo tawh. Hmeichhe thianghlim tan chuan a vawi khatna chu a hrehawm thin tih vek a ni si a, ka huphurh em a ni. Ka vawi khatna tur ania ka hlau alawm. A hre thei che che chauhin ka ring. Sarai la thianghlim tih ka hria asin. Zanin hi i theihnghilh ka phal miah lovang. I theihnghilh theih tawh miah loh tur nawmna pek che ka duh a ni. Ka tawng leh hmain min rawn fawp leh a, tun tum chu muang changin a ni thung. Ril zetin min rawn fawp a, ka la hlauthawng deuh nain ka fawp let ve tho. Min hlau miah suh aw, i hlauh turin ka che dawn miah lo. Nawmna hlir ka pe dawn che. Nia, ka pasal a ni a, a duh dan ka zawm a ngai. A zei hle si a, a hreawm lutuk loh hram ka beisei. Zing ka harh chuan min lo la kuah chial a, kei pawhin ka kuah ve tho. Maimi chhing vang vangin nizana kan chet dan ka ngaihtuah let a, ka nui sak ringawt a. Kan chet dan kha ka rin loh dan daih a nia, ka huphurh viau a nia, mahse a thil tum leh sawi a hre chiang a, ka huphurh tawh miah lovang. Ka biangah a rawn fawp a, Morning beautiful. A lo harh reng tawh nih dawn hi. Kan tho dawn em niang? A la hma lutuk. Thawh tlai hi chi lo ang. Thawh hmain tih chak ka nei. Ka zak chu ka sen awp awp ang chu. A tih chak lah ka hre chiang bawk si. Ka pasal a ni tawh a, zak lo ang taka ka lan a ngai tawh ang. A chhan chu hetiang hi chu ka tawn fo tur a ni tlat. Nupa kara thil thleng thin a nih miau avangin nupa nun hlimawm tak kan chen hnuah chuan a hmuh laia thawh ka hreh vangin bathroom ah lut hmasa la ka ti thung a. Lut rual ila, ni lo lut hmasa rawh. A lut fel ta maw tihah chuan ka tho vat a, thawmhnaw ka inbel a, kan mutna siam fel ka tum chuan bedsheet thianghlim taka ka thil hmuh chuan min ti phu zawk mai. Thisen a ni. Bedsheet chu ka hlip nghal vat a, Mahliman a rawn hmu hman ang tih ka hlau lutuk. A zahthlak dawn em asin. A dang ka phah vat a, ka phah zawh hmain a lo chhuak a, Le, lut ve tawh rawh le. Ka phah zo phawt a, bedsheet chu ka pawm a, ka lut tur chu Kha kha engtia tih ngei tum a? a ti leh nghal a, Ka su dawn, a tul lo dah tawp rawh. A tih chi loh, midang suk tir chi ni hleinem. Ka insil thuak thuak a, ka hmanhmawh loh chuan Mahliman min nghak a, keimah a chhungte zuk fin ka duh teuh lo. Mahlima remruat naiin chawhnu dar hniah Aizawl panin kan chhuak. A nu leh pa te chuan an phal lo viau nain a thu chu hnial bik lo va, ka chhungte nen pawh kan inhmu hman tawh lo. Tluanga pawh lo haw zawk a, kan inbe tam hman lo khawp mai. A lung a la awi lo tih ka hre thei a, a awm ve tho mai. Aizawl lamah hman hunah ka la tlawh ve ang chu. Zanah kan thleng a, a la tlai chhe lutuk lo ve. Nizan lama kan chetna avangin ka rawl a, motor ka chuan leh vangin ka rawl a zual a, ka dam lo mai ang tih ka hlau, ka chau si a. Damdawi awmna ka hriat tawh vangin ka hmum a. Inbual lo chuan ka muhil thei lo tawp ang. Mahliman geyser a on nghal vangin tuilumin nuam takin ka inbual a, ka nuam hawk mai. Eitur a lo buatsaih thung a, a awlsam thei ang ber chi a siam a, a siam tui phian leh nghal a, a tui hle mai. I awm a nuam na nge? Chik zetin min rawn en a, motor ka chuanna avangin ka rawl lutuk a, damdawi ei em? Aw, i mu nghal dawn nia. Keipawh thil chik lawk tur ka nei a ka tih zawhah ka lo mu ve nghal ang. Engmah ka tihpui ve pawh phal lo. Kan ei zawh chuan mu turin room lamah min nawr lut nghal bawk a, zanin chu ka insum hram ang, i dam loh belh ang tih hlauhawm tlat. Ka mutna bulah chuan laptop nen a lo thu ve a, ka lu na ngut ngut mai. Light eng chuan ka mitte chu a ti kham thum maiin ka hria, ka taksa lah a rawl na thum bawk si. Mahlim, khawngaihin light kha i off thei ngem? Sarai tha em, engtin nge i awm? A che nghal sat sat a, light chu off in ka bulah chuan a rawn bawk nghal a, ka mit a ti kham lutuk a. I lu ka lo hmehsak dawn che em ni? Ka pang a rawn dek a, a kut chu a vawt thlar maiin ka hria. Sarai khua si ka nih hi. A che nghal vat a, room atang an chhuakin phone a mi a be lawng lawng chu ka hria. Ka lu nat ngut ngut vangin ka mai mitchhing a, zia lo ka ti hle mai. A rawn lut leh a, Ka bulah rawn thuin, Sarah hei ei teh, ka lo kai tho ang che aw tiin min rawn pawm tho nghal a. Damdawi mum leh tui chuan ka hmui a rawn si nghal deuh mai. Eng damdawi nge tih pawh ka zawt lo. Ka ei tawp a, ka mu leh nghal a. I lu kha ka lo hmehsak dawn che nia, ka tawng peih tawh lo. Duat zetin ka lu chu rawn hmet a, ka dam sawng sawng mai. Ka damdawi ei kha chak hle nih ka ring bawk. Rei vak lo hnuah chuan ka lu na ngut ngut chu a reh ta deuh mai a. Eng damdawi nge min pek kha? A chhuak tawh che em? Umm, a reh hmak rih loh nain a that hmel khawp mai. Ka va lawm tak em? tiin min rawn fawp zauh a, a kut chuan ka hmai chu a chul riak riak a, ina tawrh hi keimah vang vek a ni. A inthiam lo chu ka khawngaih ve tho. I thiam lo a ni lo. Ni lo, nizanah pawi chau tih ka hre reng a, ka nawr lui che a ni. Thil thleng ve tur pangai a ni lawm. Innei thar te chuan an pal tlang vek ang chu. Mahse i chau tih ka hre reng a. Min rawn fawp leh phawt a, chutah, Muhil rawh, naktukah chuan i harh var tawh mai ang, i dam loh hi ka phal reng reng lo ania a ti sap sap a. Dim deuhin min siam rem a, min mut that tir a. Mangtha leh Sleeping Beauty, tui deuhin i mu dawn nia. Ka mut a chhuak sel sel a, min luih hram ka tum pawhin ka mit vun chu a chhah vek ni maiin ka hria, ka zang hiai hiaiin ka hria a, tui zetin ka muhil ta nghal a. Zinga ka harh chuan ka ming thei lawk lo. Ka ming dawn uau uau a, ka ming hlei thei lo. Hi morning beautiful, han ming teh le. Ka ming zawk a, ka chhing leh nghal zel. Ka ming thei lo. Umm, i harh tawh tho a, ka lawm e. I ril a tram em? Ka ril a tram puiin ka hre lo. Dar engzat nge ni tawh? Dar sawm a pel tawh. Ehe, ka va mu rei ve. Ka lu chu ka han dek a, na ngut ngut kha a lo awm tawh lo a, a lo dai raih tawh mai. Ka dam tawh e. Niai dam loh ka phal lo ka tih kha, ka kai tho ang che aw. Ka ming thei ta e. Duat hmel zeta min melh reng chu hmuh nuam khawp mai. Dam lo tawh suh aw, hlauthawng reng rengin ka awm a a hreawm em mai. Aw le, pawi ka ti hle mai. Duat zeta min kuah pahin, Dam lo tawh lo la a tha vek mai ang, i dam lo tawh tur a ni lo a ti sap a. Teh tlat chuan, dam loh chu tumah in an duh hleinem.